tumna a chuan konga ti hi mihring nuna hian a thleng dik chawka mitam berten thil theilo tur nia kan ngai hi atum tak tak te chuan an lo ti hlo tling le mai thina chutiang zinga chhiartel tur chu Uttar Pradesh pa pakhat Prem Murthy Pandeya hi aninge yang ani hian dana injiak ang tak bo chemia silovin lockdown tu dai to khan atang khan na mun Mumbai atangin KM sang khajali zeta hla an khuwa Uttar Pradesh sa Prayagraj sa chuan a ho thei tlat mai ani engtin nge ho thei ti lo soidon te ang Pandeya hi Mumbai airport a thokani a lockdown wang khan atang laklo ta si a ma se ho nge tumru hle mai a na wang chuan bungruk phur kol vel dan kalphung po man khop maya passenger te chu jinveiwa phalni lo ma se nitin mamo phur lir thei te chu an tlan thei reng ti a herana ti chuan purun sena sumdong angin a in larta ani a practicala thila hriat chiana turin truck te a hayar mangin donfo chu pimpalgaon na tanga Mumbai thlengin han thiar ta phot maya atluang khop mai ti chuan atumbul pui ber chu a hlen chuak don ta a pimpalgaon bazar atang bok chuan purun sen ton chom ni panga le a chan ve aleya cheng noi ni sing thum sang ni man loyani cheng sing sari sang sari zanga a truck lian hayarin chung purun sen te chu an khuwa thlengin a phur le ta ani atluang khop maya an khuwa chu a thleng tangeya wholesale bazara a hloma pe ka hantum chuan chutiang zat zat chu tu mai nan lo le ngam si lowa anin lama a phur ho le ri ta a an khuwa sarkar ho tu ten a hodan chu hria in an te sa ma se COVID-19 na lo ve lo lau maya ma se anina in quarantine ri turin an ti ta thawani purun sen te chu kar lo tura hral theya azin na sen so then khatal chu mule ta in be se me kani a ho na man a to ve khop mai hetianga ti na chan pakhat chu anin lam angai wang mai ba ka COVID-19 kai ve a lau wang ani a Mumbai a chen na veng Andheri East hi COVID-19 ve an tam na mun ani a ni tin ve thar an punzel boxia wangin chu hripui lakatanga tlan bona atan chuan ni tin mamo essential goods manga sumdong angalana sum hlo deuh po chu apoisa lo ta zo kani sum tam tak ain nunna hlo zok ti chu alang chiang khop mai Japan rama thlerkar pakhat chu COVID-19 wanga lockdown an kalpui an thladul malu tuka wangin an inchhir hle a February ni somni paret khan an rama COVID-19 leng wangin emergency an puang hala mi puiten thu an oya school te kharani a sumdon mun zong zong deuh thopo kharani a sumdon na te hi police le sipai chakna hmanga khar lui thei ani lawa wangin an ma ni du thlanna hmanga khar ani tlang puya he hi achan chu indo pui pahni na azo khan an ram chu thu nei na hmanga inti luina rama alu le an hlawa wangin an ram dan pui duan na American hovinan puya chu wang chuan mi mal zelen na hi an da poi mo em ema chu tiang chuan mi mal zelen na hmangin sumdon na mun te chu an du chuan an hong lui theya amai ro chu mi puiten an du thlan na hmangin honlo an du deuh veka wangin lockdown pa ngai takin an kalpui ani an rama hian January ni somthum pakhat atang khan vurkut pui an hmanga chuta chuan mi makta duai ni lai an tela China atang po in chimtu tam tak anom nge ani chutiang kara chuan Hokkaido doctor te chuanin an kut pui an tran nu loka chuan an rama COVID-19 ven mu masak ber ni turin Wuhan atanga local nu pakhat chuan a vei ti an mu chuak ta a anu loka chuan Chinese tourist tam tak chu an dam lo ngal sup sup boka ti chuan Hokkaido mi puite zinga chuan COVID-19 chu aleng ta hal thuai ani February ni somni pareta chuan mi sombruk parukin an kai to a kan soi to emergency khi an ram governor chuan apuang ta ani mi puiten thuan oi hle maya Dr. Kiyoshi Nagasi Hokkaido Medical Association an chairman phei chuanin Japan rampum puitan enton tur model an ni thei aring hialani kar thum anin khar khip nu March tha lai hola meu chuan an din mun a thato hle a ni ten ve thar po som noi lamani thina achang phei chuan kai thar mu tur nom mi lo ni te po a omani ma se thu oi vewe ti lo chuan sumdong then khat chuan an soi sel ran ta a ti luina manga khartir ni lo ma se an sumdon na te chu an hon hre ve tho si awangin sarkar chuan emergency chu hlip se an du to ani an ram ezon na lian ber pani agriculture le tourism te chuan atur na sai em to mai si a lo nei tu te le
ei tur song bol tu tam tak chu an tla che man hial to a tourist anom lo wangin hotel nei tu te le dor kai te commercial vehicle nei tu te phun thom po aring ta em mai si ani chung te wang chuan March ni som pare ta chuan governor Naomichi Suzuki chuan advisor te ko khomin kho kherna chu thla dula hun to em ti thu chu an soi howa atuk March ni som pakwa chuan governor Suzuki chuan emergency chu Hlih ani tur thu puangin mi puite chu puipun na lam ti tlem ri tur le annom samlo chuan pona chuak lo turin angenin angen ta thungani tin sarkar munma somthum pali le school tam takte chu khar chhunjom zel turani thu apuang boka chuan kalphung thar chu Hokkaido model ti hming puttirin chuan model ang chuan mi puite chuan Srileng zel tur veng chung si in anei zan na hna le ho ho nun chu an chhunjom to don ani ma se thutluk na an siam sual chiang hle mai chuan thutluk na an puan chu kar top chol azon ani thum ma omdon trum takani le ngala mi puite chu kotlera te chuakin curfew satli an hli pamati mai turin an thovenga thingpui dora te chol humin kar thum zet mai khung be a anom nu a in ti thoveng turin an hunan mangta ani Japan mundanga mi te po chuan Hokkaido emergency an hlip ti an hriat chuan chu thliar kar nuam tak maya chol mang tur chuan an jin hlut ngal sup boka choti chuan emergency Hlih ani atanga kar thumna chuan ripui rider mek chuan awang lai a thleng chho le ta thut mai le April ni kwa lo thlen chuan ni khata mi som paret lai mai te chu vei thar mu chu anom le ta pang maya April ni som palia chuan avoi ni na atan Hokkaido chuan emergency an puan angai le ta a April thachon hulamani meu chuan case zanga bor an nei le ta reng mai ani tuna meu chuan sumdong te po lockdown reizok ma chon turin anin huam ta a pub restaurant som lai mai nei tu pakhat Fujiwara po in anin shalna te chu za somruk lain tlaniam ma se tihni hnia lockdown kalpuya Shipui darnon lena a thlen fo donai chuan khawzo ka lockdown kalpui chu an du to jok thu asoi nge ani Dr. Nagase chuan Japan rampum pui chuan Hokkaido mi puite ti sualna atang chuan an la inzir fing lo ni in a hriat thu asoya Japan Central Sarkar chu khawzo ka lockdown kalpui turin Dr. Lamten norma se anram eile barlama tlak se tan hlau awangin chu ahar sa hle si ni in asoya ni Mei thatira hian Japan rampum pui an kudro pui ber pakhat Golden Week an ti mai chu an lom don boxi a hei wang hen an ram hroi tu te an thla phang lok le a mi pui te po atul to pa lo chuan chuak lo turin an cha lok na sa hle ani Hokkaido hawatang hian Mizoram po in zirtur kan nei ve na sak hopin rin oma kan zinga kaya nom lo wang le min naya anom lo wang hian kan ngai athama lutukanga kanin thla da ma ang ti a lo om vewani injirna atan I hmangang u April ni somni panga khan Russia rama an doctor thiam tak mai pakhat chu ama thona damdo in tuk vera tangin atla hlau maya den mun thalo taka adin mek thu report ani Dr. Yelena Nepomnia saya hi kumsomli pasari mi ni in Russia rama Krasnoyarsk Regional Hospital a thok ani a andam doina hian sarkarin khumsom riat chu COVID-19 veite ta na lo zuat tur le chu tiang veite chu an ron lu huna lo enkol turin na tia ma se ani hian doctor le na setana invena thom no tra PPE an don thattok lo thu soin an hiala ma se heti chung hian sarkar chuan andam doin chu COVID-19 dam lo te enkol tura a in pe thu an chu lui ta thawani tichuan April ni somni panga khan Krasnoyarsk region an health minister nen phone hmanga anin biak line andam doin tukver chhonga na fit somnga vel zet ta sang atang chuan atlata ni nan soya adin mun hi athawak lo ti le ICU wa enkol ngalani thu an soya ni hethil tlang hian rin hle lakai hle a tlapal ni lovin poi khoina emo vauna emo athleng ani rin na alian hle a sarkar ho tulamero chuan poi khoina a oman rin lo thu an soi ve vat thungani thilmak te mai chu Russia rama hian an chanchin bumi then khat chu tun hnai kum tlem te chung hian tuk vera tanga tlahlum an lo omnual to ani hei wang hen he doctor po hi he tianga tuk vera tanga tlazinga hian a telve mayam ni ti zo na apian phata ani tin tun hnaya hian PPE a om thattok lo wangin Russia ram hun sanga doctor te zinga an hna atanga bang anom nual thu soi ani bokani ramshoi tu COVID-19 chipui ve zinga alok berangai UK Prime Minister
Boris Johnson chu dam chuak to in tuna hian a hna athok le tanta a hna chunjom le nuwa a thu soi masak ber zinga chuan an ramin he ripui hi an hne mek thu a soya amero chu rampuma lockdown hli ero ala hun lo thu a soya ni Boris Johnson a chuan tuna kan ha chol mai chuan British mi puiten theito pan lo chuwa to na le an lo in hlan to na chu nom hne maya kan chan tiranga ripui dar voi ni na kan thlen tir mai do na ni atia a soi chunjom zel na chuan indo theilo na te thunun ram turin ka ngen chewa a chan chu ka ngai dana chuan he ripui dar voi khat na hi atop na kan thleng trep to a kan tor na te na sa hle ma se kan hlot tling trep to ani tuna in nun phung ang kha in chunjom thei chuan kan dam doi lam thok tu te kan ven chunjom thei bok chuan kan tho ho na mangin he thil hi kan hne the ani ti ka chiang ani tun hi ari san ber lai hun ani a chan chu British ram chuan he ripui hi hne to angin kan langa chu chuan social distancing min hlam chia ti rang ti a hlawom hle ani chu chuan kan rama ripui dar voi ni na a thlen thei do na chu nat na le thi na lo thleng tho ni na le kan ram sum le paya chiat na satak kan to thei na tur chu ani ti in a soy ani Boris Johnson na chuan tuna ripui leng chu an ramin indo pui pahni na nuwa chona ma chon lian berani thua soya sarkarin he chiat na ma chon dan chu soilok a in a that chok thu a soya damlo te tan ventilator le ICU in dai lo na an nei mi a lo thu a soi bokani hetiang hian soi ma se British sarkarin lockdown na puang harma ma le damdo in lam thok tu te ta na in ven na tur PPE atam tok lo fo chuan soi se la lo viau thawani